Chawilungngaw Pasaltha Hrangvunga then 25 na ziaktu MS Hrawte Riangvawnhrai Chawi. Chutianga eng emaw chen an nghah leh hnu chuan thawm hriat tur a awm ta lo va. Theireh tak chuan reh tlawk tlawkin sa thawm tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Chhak leh thlangah chuan thawm ngaichangin Ralkunga chuan a beng an chhi kar a, a inring pan pan hle a ni. Mahse, chutia eng emaw chen thawm ngaichanga thut hnu pawha thawm hriat tur a awm tak loah chuan a thaw huai mai a. Chutah insiam sat satin a thianpa chu pu nawlh a, thim hnuaiah chuan thlang lama pan thlak pui leh ta. Chutianga eng emaw chen tluk leh thawh fawma a thianpa pu chunga kal leh hnu chuan Ngangiai luipui chhuah chu thleng thla hlawl mai a. An hriat ngai lo leh an mang lamah pawn la fan ngai loh ram kha ni miau mai a, a bang bo hle a ni. Luipui tih takah a van hawng chu zau bawk a, Ngapui chhung ang em chuan a thim chhah lo bawk a. Thi ṭin thlanawi lam tawni vangin thla pawh a chhuak har hle tawh a ni. Thisen a hlohnem tawh vangin ralkunga chau lutuk chu luikam ṭiau phoah chuan a ṭhianpa nghatin amah pawh ṭhu hnawk mai a. Chutah van lam chun thlir vang vangin arsi lo lang pe uar mai te chuan an vangkhua lawi bual le a ṭhian palai awrha chu a ngaih a ti zual hle mai. Thawk han la ham hamin a hliam te chu an dap a, thisen chhuak a la reh lo tih hriat tak hian a lo la hnawng chap mai. Chutih laiin thlifim tih dawn a ni chiah si lo hi a rawn thaw vuk vuk a. Kar lovah chuan arsi pe uar mai te chu chhum dum chuan a hliah zo ta. Lui hnar lamah chuan kawl a phe zawr zawr mai bawk nen mi pangngai tan chuan khawm dan chu hai rual a ni ta lo. Pasal tha huaisen leh rorum tak pawh ni mah se, Ralkunga chu a ngaihtuahna buai ve tak zet mai. A nihna takah chuan a ta chhuak rum rum zawk a ni. Ani pawh hliam nei lo a ni bik lo va. Mahse, a thianpa chu engti kawng mah phatsan a tum chuang lo. Thaw han la hakin pan lam tur pawh hre lo chuan chhak leh thlang chu an melh tawn zak zak a. Tawmhulna zawnga hmanhmawh taka chet chhuah ngai tih chu a vai bel tlukin a hre chiang a. Umm, thiana, kan nih nih kan ni tawh mai ang chu. Engpawh ni se, lui mawng lamah hian chhuk leh phawt mai teh ang, tiin Hrangvunga chu an pu leh nawlh a. Lui mawng lam pan chuan a kal leh ta ngat ngat mai. Chutih mek lai chuan Changpui tlangval pali te chuan chutia an thlang lawka mahni hming leh an khaw hming chhal chunga anmahni rawn beitu chu an ṭih hle mai a. An hotute pahnih tluk takah phei kha chuan beih zui chu sawi lo, an khur hlak hlak tawh mai a. Engemaw chen thawm ngaichang an thut vang vang hnu pawha eng thawm danglam mah hriat tur a awm ta loah chuan an awmna atanga chhuak sap sapin Thei leh thei lovin an hotupa ruang zawng chuan an inthiar fihlim ta kha a ni a. An ni pali chauh tan chuan ram palai leng chu sawi lo. Thim hnuai leh nghal ruang pahnih zet mai an haw pui chu thil nuam a ni lo tawp ang le. Engpawh ni se an ni pawh an chan tawka lungawi dan an thiam chu a ngai ve dawn a ni. Mahse Changpui Lal dar tawka hian a pasal tha te thihna hi a en liam mai mai angem? Chu erawh pasal tha rum vuta leh kuai ruang hian Changpui tlang a kai tikah a chiang chauh dawn a ni. Kawl chu phe zawr zawrin khawpui chu ri der der reng mai bawk a. A tira arsi te chuai pawh kha tunah chuan hmuh tur pakhat mah awm tawh lovin chhum chuan a hliah fai vek tawh a. Thli lah chu thaw vuk vuk mai bawk nen, lui kam ṭiau pho aṭanga ngaw chhung pan an kal leh hnu, tuibur hmuam dah velah chuan lungbang kham ang reng chu thleng ta. Ralkunga chuan a ṭhianpa chu nghatin chulai vel chu an bel chiang a. Khua thim em em mai bawk nen, pasal ṭha tak tan lo phei chuan chet har tak tur a ni. Tu mai pawh hi vanduai viau va kan inngaih lai pawh hian Kawng khat talah hi chuan vanneihna hi a lo awm ve thin a, chu chu hringmite hian kan hmuh hmaih fo zawk a ni. Harsatna leh lungngaihna kan tawh lai pawh hian chutiang zawnga thlir thiam mi tan chuan lungawi taka khuanu rorel hi pawm a nuam thin a. A thianpa dahna atanga hlamli vel indap chawp chunga an chhoh leh chuan an pahniha tawmhulna tur tawk vel puk lian vak lo chu hmu ta. Rang taka a thianpa lamah chuan tlan let lehin tah chuan a pu chho ta. Puk chhungah chuan han innghat sawk sawkin anmahni rawn um zui tun awm leh awm loh chu eng emaw chen an ngaichang leh a. Chutiang an ngaihchan vang vang hnu pawha thawm a hriat tak loah chuan an bul vela hnah ro leh thingtang ro te chu an dap khawm zung zung a. Mei chu an chhemin ruah sur pal pawn buai loh nan tiin thing ro a hmuh ang ang te chu an lak belh leh a. A thianpa ni khaw hre lova mu dang bam mai chu mei engah chuan an mut that tirin an bawih sawm mawlh mawlh a. A lumthlaknaah khan a insawh ve deuh a ni tih pawh a hrethiam a. A silaia Changpui pasal thaina kahna lai chuan en sakin a dinglam nak nema ngenmuina den tlang zawk na lai an hmuh chuan a ral kunga chu chek tlak tlak mai. Beidawn hmel deuh taka a thianpa chuan melh vang vangin a mar chu an dek a. Ral kunga beidawnna leh mang anna chu hlih kianin a awm ta. A thianpa chuan a hnuk thlain pialral a kaisan lo a ni tih hriat tak hian a mar chu lo la tha viau thung a. Ral kunga chu lawm avanga an khap per deuh sak sakin, Thiana harh tawh teh, tiin an sawi nawk nawk a. Chutah han tho tharin bai saih saih chunga ramhnim damdawi eng eng emaw chu zawng pahin an thlang kawr te ami tui chawi tur chuan a kal ta a. Kar lovah rawn let lehin ral kunga hliam te chu an silfai sak a. A thianpa hliam a tihfai zawh chuan a ramhnim damdawi lak te chu han nuaisawm nawk nawkin a hnawih bawk a. A diar chun pawt thler kawk kawkin a tuam ta a. A thianpa buaipui zawh chuan amah pawh chu a theih ang anga inbuaipuiin a mal leh nak hliam chu a nep lo hle a ni. Thisen a la chhuak deuh reng mai leh nghal a. Panaran tan chuan tlukpui tham hliam a tuar a. Mahse, tuna hliam tuar mek hi chu Lawibual pasaltha Ralbunga fapa Ralkunga kha ni miau mai a. Chu a hliam avanga bawksawp hman a ni lo tih a inhre chiang e mai pawh a. A na ti chu a then ve chak chak tho a ni. Khuan hmasa bawr vel atang chuan ruah tam em em mai hi rawn sur ta. Ruah sur avang chuan boruak chu vawt var mai bawk nen. An vannei siamin an awmna puk erawh chu a hul tha phian thung a. Ralkunga mutui lai chuan harh zawkin an thu chhuak nghal a. Ham bui bui chung chuan mei chun chhawm thain eng emaw ngaihtuah pawn lama thlir vauh vauh lai chuan a bula mu hrang vunga ke han chet zauh chuan a tawk fu a. Ralkunga chu rang lutuk a hawi nghalin, Thianpa, thianpa, i tha em? Hei, i bulah ka awm reng a nia aw, tiin an ko nghal mawlh mawlh a. Hrangvunga pawh han rum ṭiah ṭiahin a rawn meng ta hlawl mai. Han hawi kual zak zakin tui chu han lam a. Ralkunga chuan Mautheia tui dah chun ban vatin a intir a. Ṭhianpa, tunah chuan engmah buaina awm tawh lo a nia. Khuanu zarah kan him tawh e. I rawn harh leh chu ka van lawm em. Lungngai suh, i thianah hian ka kalsan dawn reng reng lo che nia. Tiin a lo be mawlh mawlh a. Hrangvunga chu thawh tumin an inbeng kang a. Ralkunga chuan lo dawm vatin, E khai, thiana, ni lo, ni lo. Tikhan hahdam takin mu tawh khai. Hei, i hliam pawh eng ual a nih loh hi maw? Chawbar ti tui tawk lek a nih hi. Mi dawi zep ngen mu vanga pial ral kai tum ngawt thi ni ngai lo a nia. Tunah chuan hei, thisen chhuak pawh reh tawh e. A han tih chuan Hrangvunga pawh han nui lui deuh sakin, Mai mai chuan a, a han ti ve sup a. A khawsik chu sang bawk a, a panga sa vur mai. Chhungrilah chuan vawt a ti tih hriat tak hian a khur bap bap mai bawk a. Chutih pah chuan, Thianpa, khawiah nge kan awm? tih an zawtin, Thiana, kan awmna hi ka chiang bik lo. Kan inbeihna atang khan a hla khat viau chuan ka hria. Kan awmna atanga thlang lamah khan kan chhuk thla par par a, tah chuan kawr kan pawh a. Chu kawr chu zawh thla leh ngat ngatin luipui kan pawh leh a. Luipui mawng lam chu zawh thla lehin helai hi kan thleng ta a ni. Tia Ralkunga'n thil awmzia a lawn zawng an hrilh zar zar hnu chuan Hrangvunga chu an ngawi vang vang a. A thinrim lutuk chu tawng pawh tawng chhuak thei lovin a inseh ruh ngat ngat mai. Tlem an chet deuh hlek lah chuan a hliam chuan a kalh hle mai a, a then sak sak mai. Mahse, a rum erawh chu rum chhuak eih lo a ni. A ngaihtuahna chu a kal thui hle thung a. Zingkhua lo var chuan zing ruah sur cherh cherh hnuaia khawiang lawm vate te chu chiar nak nakin Hrangvunga te thian dun pawh an awmna puk zim teah chuan ngawi rengin pawn lam chu an thlir dauh dauh a. Hrangvunga chu harh deuh zawkin a kawlza leh silai chu an zawng deuh a, a rin loh tak maiin a lo awm kim biai mai. Han nui sukin, Thiana ka lawm e. An ti leh nghut a. Ralkunga chu Hrangvunga lamah chuan an hawi vutin, A engah chuan maw? An ti he haw a. Sawi chhuah kher ngai lovin a chiang e. Thiana, ka tana inpekna zo zai hi engtik nge ka rulh let ang che ka hre lo. Keimah vangin i nun i chan lo chauh chu nih hi. Ka thian, nangmah vang liau liauin tiang hian ka la dam sen lawl chu nih hi le. Chuvang chuan ka lawm tak zet a ni, a han tih leh chuan. Ngawi teh, chutin an ti ngai lo. Keini thian dun inkarah lawm thusawi chiam a tul lo ve. Thian satliah mai kan nih loh hi. Bakah nang ni la, an zavai khan i that fai leng ang a, kei chuan a tam zawk ka chhuah ta nih kha. Engpawh ni se thiana kan dam ang a, an khua chi mih barh turin kan thawk chhuak leng chu le. A ral kungan an tih dam thlap chuan Hrangvunga pawh han rum nghatin, Nia, kan la kal khawp ang, tian ngawi datin, Sial kha engtin nge awm tak ang le? Kan zawng chhuak leh ngei ngei tur a ni. Changpui khua maw nih kha? Kan hmu ta lo a nih leh an khaw sialin a tuar dawn tihna a ni mai. An ti zui bal bal a. Engpawh ni se thiana hahdam taka kan mut zal phawt hi ngai ni. Tunah rih chuan chet lutuk kha fuh lo thei nia. Hun tha inherh chhuah theih nan rei lo te kan nghah hlek a ngai dawn a nih hi. Ralkunga chuan lo ti ve leh in rei lo te chu an han ngawi dun vang vang a. Thiana kan awmna pawh hi him lo thei ni. Rang taka hmun dang kan pan a ngai. Hrangvungan an tih sup chuan Ralkunga pawh han bu nghut nghutin, Nia, chu chu ka lo ngaihtuah mek a, a lo ti ve a. Chutih mek lai chuan Fehreh Sanbawr vela Changpui lal leh Mualkil upa te thu hriat leh an mitan thil hmuh zet chuan a va bara khaih tak em. Sawi mai tur hre lo chuan an thu ngawi thup a. Changpui lal dar tawk a meuh pawh a ngaihna hriat loh hmel zet chuan a ngawi run mai. Enge ngaihtuah tih pawh hriat lovin Vaibel chu pak hlut hlut a. Umm, eng pawh ni se thil chu a nih tur ang a ni zo tawh a. Pakhat lah pasaltha kuengen mudawngin a hlawm ve reng tho va. Engtin tak awm ang maw? Amaherawh chu Pawnga nichin en sawi hmangah khan Hmar lam lal Ngurliana khua Lawibual mi leh sa ni awm tak khan in sawi a, ka hriat sual nge ni? Laldar tawka chuan an ti hlut a. Aw ni e, Lalpa, Pasaltha Kuai kaptu khan Lawibual Pasaltha fapa nih thu a sawi a ni, tia lo chhang vatin. Umm, thil engkim a chiang ta. Lalngurliana khua Lawibual tlangval te nih ngat chu. Mahse, kan pasal tha te pahnih meuh an tukthlu thei nih chuan mi mai mai zawng an ni lo tih chiang e. Ngurliana pasal tha te nih ngei ka ring. Mahse, kan nih nih kan ni zo tawh a, thisen chu thisen ve kin a thungrul tur a ni. Kan tawpsan dawn hauh lo a nia. Nungdaman khuan thleng a nih ngat zawngin kan tan thil pawi tak a thleng thei a. Kan unau Thlekva khua, Bilpui leh Kawlpui hote pawh thil awmzia hi kan thawt lawk a ngaih ka ring. Vawiin la la hian pasaltha ral ngam hovin tlangval 20 velin zu bawh zui ang cheu. In hmuhna hmun hmunah i he lovin in that dawn nia. Kan ram chhung an pelh hman vaih chuan a buaithlak dawn a. Hei, an se kaih pawh in rawn hawn ruau mai sia. Kawng lehlamah chuan van duai viau mai la, a lehlamah chuan in hlawhtling tho mai. Mahse, hei hi chu ka se huang a lawi tur a ni thung ang. Laldar tawka chuan an ti lung lungin Mualkil upa te pawh an lo bu nghat nghat a. Engpawh ni se, kan pasaltha te pahnih ruang hi an in lamah kan zawn thlang a. A theih dan ang angin ina awm ten an lo buaipui ang. Rang takin lo lamah zual ko kan intir dawn nia. Han tih zawm leh zatin feh reh san a ni tawh miau mai a. Nula tlangval bakah nuvalai leh pavalai rual ho te chu lo lam an liam zo vek tawh a, mihring pawh an tlem hle a ni. In lamah chuan nu leh pa upa lam leh naupang tih loh chu hmuh tur an awm meuh lo va. An pasaltha te pahnih ruangin an khawtlang a rawn lawi lut ta rup mai chu mak an tiin a ngaihna an hre lo hle mai a. Chu a chhapah Sela pakhat chu an tlangval ten a rawn kai bawk a. Thil awmzia hriat tumin Laltual chu an pan ṭuk ṭuk mai ni. Chutih laiin Hrangvunga te ṭhian dun pawh an awmna hmun chu chhuahsanin a thei ang ang chuan an awmna thlang lam chu an pan ve bek bek a. Hliamte nau nei mai an nih loh vangin pasal tha seh hel leh rorum tak pawh ni mah se, an taksa danglamna awm miau mai a an che pawh zuai raih mai. A hliam atanga thisen far zawih zawih chungin Hrangvunga chu kal chhat chhat a. A hliam chuan a turna hle a ni tih hriat tak hian a thlan fim pawh bawl trak trak mai. Chutiang bawkin Ralkunga pawh A hliam avang chuan chet a harsat ve hle tho va. A sar huh laia na em em a hriat loh kha. Tunah zet chuan a hliam chuan amah harsatna a siam ve hle tawh a ni. Kal pah chuan a then sak sak reng mai a. Chutianga eng emaw chen an kal leh bek bek hnu chuan Pasaltha pawh Pasaltha naran mai ni lo fapa te kha an ni bawk a. Mi danglam bik ni tura khuanu duan khan nih miau avangin thil thlen dan tur eng emaw tawk chu an thlir thiam a. Hrangvunga chuan rum deuh nghutin, Umm, thiana, eng pawh ni se, helai hian mawng an hung lawk teng hmiang, a han tih chuan Ralkunga chu thu nghal hnawk mai a. Ni dang ang chu ni se a ri leh barh barh tawh awm sia. Tun tum zet zawng han tawng chhuak turin chakna nei meuh lo a ni. Ngawi teh thiana, heti ringawt chuan eng ruai kan ang dawn lo ve. Kan kal lama Hrangkunga sawi danah khan Kawlpui, Bilpui, Thlekva leh Changpui khua te hi khawiin mawng zawm tlat an nih thu kha a sawi a. Bakah Changpui ho te hian kan hnu chhuiin mi rawn zawng leh ngei chuan ka ring a. I sawi hmangah a tam zawk khan chhuak tlat mai leh nghal a. Hrangvungan an tih sa sa chuan Ralkunga chuan, Aw ti e, ti ngawtin a lo chhang a. Ani chuan an khaw thenawmte hnenah pawh he thu hi an kam thawt lovang tih sawi theih lova. A ram lah kan hriat chian va ni suh. Anni chuan englai mai pawh hi an bel em em vek dawn a. Chuvangin engtin emaw taka kan tih chu ngai ni. Eng emaw chen lui hi kan inlen thlak tir dawn nia. Hrangvunga chuan an ti leh charh charh a. A thianpa thusawi chu Ralkunga chuan dik a ti hle mai. Thiana, nang zawng midang lam bik i nih zia le. Tiang kawngah hi chuan kan pa te pawh hian an tluk lo che tih ka hriatna i rei tawh a. Chuvang a nia, Pialral i kai hi ka phal hlek loh ni. Han ti hramin. Hrangvunga chu lo nui put put a. Thiana, tikhan lo awm la. Khilai kan chhaka changel kung khi kan la nge. Tlawmngaih chhuai lo tel ve kher kha a ngai lo a ni aw. Tikhan lo awm rawh. I rawn kal ve ṭalh zawngin nangmahni buaipui vek ang. Ralkunga chuan han ti hmukin a chhaka changel kung la tur chuan a bai chho ta saih saih a. A thianpain chutia tih tak tlatah chuan Hrangvunga pawh bet lo zet chuan a thu ta ngawt a. A thianpa che vel chuan thlir vung vungin a hliam tawrh chu a mai mai bik lo a ni tih a chezia tang chuan a hrethiam a. Chutah han rum nghutin Ralkunga pui tur chuan a tho ve ta a. Chutia amah pui tura thianpa rawn kal ta mai chu Ralkunga lah chuan lawm tak a ruangin, Thiana, min ring zo nang e. A lo ti bal bal mai a. An changel tum Ngangiai luipuia an tawlh thlak hnu chuan insiam sawk sawkin changel tum chu bawhin an inlen thlak tir ta a. Tunah zet chuan ni pawh kawlah her liam lek lek tawh a ni. Reiloteah ni chu liam tawh mai dawn a. Chutih mek lai chuan Changpui pasaltha Ralngama leh tlangval 20 vel zet te chuan an pasaltha kuai leh rum vuta bakah an kawite paliin Lawibual valten lo beihna hmun Lenlang ngawpui thim duk ruih lam chu pan ve mekin an pasaltha pahnih zetin nun an chan phahna te hi Nungdam a zuan tum lo a ni tih hriat takin thinrim ha chang thial rap rap chungin kawt chhuah lamah an inpal khu luih luih mai reng a ni. Chutih laiin Laldar tawka chuan tlangval thenkhat chu an khaw thenawm an unau, Kawlpui, Bilpui leh Thlekva khuaah te chuan chin lo va thawt lawk tur leh an boruak tawn mek hrilh a an ram chin theuh lo bihfiah ve turin mi a tir ta. Ni e, sawi tawh ang khan Sialkah tlangdung khua te hi Bungpui tih loh chu khawiin mawng zawm tlat hi an ni a, thuchhia tha pawh hian an intan tham zel mai a. Eng thil pawh tawk se a dik a dawk thlu lovin an intan em em zel mai ni. Tun tumah pawh hian heng Lawibual valte pahnih Changpui khua ten an thiam loh ni hauh lova an lo beih ngawt na pawh hian thudik zawn chhuah lam ai chuan An unau Changpui khua te hi an tan leh hle dawn a ni tih pawh chiang a. Mahse, heng Sialkah tlangdung te hian an thil tih hi an ti fuh ngut ang emaw chu? Nakinah an chhiatna tur anmahni leh anmahni an invalh lovang tih sawi thei ni ta lo. Thlanglen kawlah tur nipui vawi eng emaw zat a her liam ta. Hrangvunga te bungpui kal lah chuan haw zai reng reng an rel si lo. An innghahna ber an pasal tha te an beisei ai an rawn thlen har takah chuan Lalngurliana leh a mualkil upa te pawh an buai ru hle tawh a. Piziki phei chu a buai tak zet a ni. Ni rei thang lo tura insawi kha an ni si a. Mahse an beisei ai rei an thang ta mai chu a ngaih a tha tawh lo tak zet a. Chu a chhapah mangmak deuh mai chu a hma zan chuan a nei bawk nen. A fate chu a ngaihtuah tak zet a ni. Chumi tuk tuk thuanei hma chuan Pi Ziki chu hrilhhai hmel tak hian pasal tha Ralbunga te inah chuan a leng lut ta ngawt a. Dawhthlenga thu thluang duai chunga vaibel pak tual tualin Ralbunga chuan an nu baichhuan so bawrh bawrh lai chu a'n thlek vung vung a. Cheminu, hei i baichhuan a liam a nia, va ngaihven teh. Han tiin, Aw, Ralkunga pa tak thin hi chu lo ngaihven ve mai la ti nia, ka hman loh hi hmu lo em ni? Pi Thangi chuan han ti hlak hlakin, Ta mai mai thin a, hman lo chung chung pawh hmeh tui tak min hlui thin vang hi nia, Chhimtlangpui chuan kite kan thlan chat che ni. Buai zak zak chungai chawhmeh siam hi a tui zawk daih thin a nia. Nui ruh ruh chung hian Ralbunga chuan an ti lung lung a. I chhe lutuk em mai a. Nangni thian ho i zawng inzia hi ban ve deuh teh u. In kham awm riau mai. Lo en mai mai teh, tiin artui bawm chu siam tha sat sat a. Ralbunga pawh chuan nui deuh tut tutin engmah sawi zui lo chuan an Baibel chu an hawlh ve ruk ruk a. Ekhai, Kuzik te, eng thil nge ni ta? Zing thang thang i rawn lan tak. Ei rel i peih tawh em ni? Tiin Ralkunga nu chuan Piziki chu lo be sawt sawt a. A, Thangte, zeng thil ni lo ve. Ralkunga pa hi eng emaw thilah han biak lawk ka duh mai nia. Amah hi awm reng em? Piziki chuan han tiin. Aw, a awm kha. Ka buai teh reng nen Baibel la vil duh malek a. Dawhthlenga thut run saw va kal rawh. Kei pawh ka lo lut dawn e. Pi Thangi chuan han ti bar barin Pi Ziki chu inchhung lamah nui deuh tat tat chung chuan a lut a. Ralbunga'n Pi Ziki hmel an hmuh chuan lo nuih vur vurin, E khai, Ku Zikte, lo kal tak rawh khai. Zeng thil nge ni ta, tun ang hun hunah te i lo lan tak. Lo ti hlutin Pi Ziki pawh a nui za deuh nge ni dawn? Ralbunga zawhna pawh chhang ta mai lo chuan a nui deuh hak a. Chu Baibel phu liam tur ngawt pawh ngaihven duh lo chuan nu ber kam khat a tawk tihna a ni ang maw? An tih zauh chuan a ralbunga chuan rum nghutin, Khatia tih kha ka ring sa reng a, a mar kan dek a nih kha. Buai chung chunga ei rel hi nia tui thin chu ni. Han ti hlukin, In u Thangmanga hi zawng chhun lo teh u. Pi Ziki chuan nui kak kak chung hian an ti ve leh a. Umm, engpawh ni se, Ku Zikte, tah hian mawng khan hung ve phawt mai la. I lo kal chhan te pawh chu han sawi rawh le. Ralbunga chuan han ti su su in Pi Ziki pawh chu dawhthlengah chuan an thu a. Ralkunga nu Pi Thangi pawh a thil tih lai zawh takah chuan rawn lut ve in Pi Ziki chu an be bawrh bawrh a. Chutih lai chuan Luai zinga pawh rawn lang ve hlawlin, Eh, Ku Ziktei chu tah hian i ni mai lo awm a. Lai awra kha in in lamah rawn kal a tum asin. Ka thiante pahnih hi rin aiin an rei ta riau mai a, an chin kan ngaihven ange tiin nichin deuh khan a chhuak a nih kha le. Luai zinga chuan rawn ti lut bawrh bawrhin, A nih tak chu mawle, chutiang lampang deuh tho ah chuan a nia hei, Ralbunga te inah hian ka chuan kai chhan pawh hi, tiin Pi Ziki chuan a lo chhang a. E khai, a ni maw? Enge thil awmzia han sawi tak rawh le? Luai zinga chuan lo ti ve nghalin Ralbunga pawh a bu nghat nghat a. Hei, thianpa Luai a rawn lang hlauh bawk a, han sawi teh le, an lo tih ve hluk hnu chuan Pi Ziki chuan a aw chuan thian kharh kharhin a ngaihtuahna kal thui hle a ni tih hriat tak hian a melh ngai chu an melh vang vang a. Nia, ka lo kal chhan chu hei hi a ni. Hei, kan naute Bungpui lam an kal hi Rin aiin an thang rei ta riau mai a. A nihna takah chuan ni sawm chuang an thang tawh a ni. Amah Hrangvunga kha chuan ka nu kan thang rei lovang. Khawtlang boruak fel loh lai te a ni bawk si a. A rei berah Buangpuiah chuan zan khat bak kan cham ka ring lo, tiin thu min thla a. Chutih karah heti chen chen an thang ta mai si hi a ruk tak chuan ka ngaih hi ngam thei lo a ni. Pi Ziki chuan an ti char char a. A ni maw? Nia, kan tai te chu chutia lo haw leh vat tum an nih lai a, an lo lang mai si lo a nih chuan ngaihtuah chu an na ngawt ang le. Mahse, khawkhat mai pawh ni lo. Khualthang pasal tha kha an ni ve miau mai a. Engemaw thilah hian a rawn khawtlai mai mai te hi ni lo maw le? Lo phulpui chiam ta ila, nakin lawkah hian lo lang leh luau ta si sela, an tan pawh an zahkhua sei mai mai dawn a. Engemaw chen chu han ngaichang leh chhin phawt ila a tha lawng maw? Luai zinga chuan han ti charh charhin. Pi Ziki chu hmeichhe lungno tih taka kei chu ka ngaihtuah tawh a ni. Chu chen chen han thang ngawt mai chu Hrangvunga hian a thusawi hlen lo ngai lo. Rei kan thang lovang a tih chuan a thang rei ngai lo va. Tun tumah phei hi chuan kan boruak heti hi nia. Hnangvar a hlin tawk lek chetin an che hauh lovang le. Engmi pawh ni se hringmi ve tho kha an nia. Che sual ve the ni tlat a ni. An kal chhan lah sawi ngai lovin kan hre theuh a. Tam lakah hmelma kut tuar pawhin an awm ve thei tho asin. Ralkunga nu Pi Thangi chuan a lo ti ve chat chat a. An nu thusawi chuan a helh deuh a ni tih hriat tak hian pawn lam chuan melh vang vangin Ralbunga chuan a vaibel chu an fawp kawk a. Nia, thiana thil ni thei tak chu ni ve tho mai a. An thil hawn awh vang hrim hrim pawh khan hnung lam atang pawhin an kap duh ngeiin ka ring a. Mahse, pasal tha pawh pasal tha naran lo khan nia. Chutiang buaina em chu an tawk dawn em ni le? Ralbunga chuan han ti bal balin, Nia, ngaihtuahna chuan ti buai ang reng khawp mai. Kuziki sawi ang deuh khan an kal atangin ni sawm lai chu liam ta. Kawng an thangna tur leh Bungpui an cham hun chhung tur nen an ngaihtuah pawhin ngaih chu tha chiah lo a ni. Luai zinga chuan a ti ve ta bauh bauh a. Engpawh ni se hetia ka ngaihthat loh em em chhan chu hei hi nia. Nizan khan mang kan ti dawn nge ni thla kan ti dawn. Chiang zet maiin Taia chuan min rawn ko va. Luhka rawn rap ri rak rakin Kawngka pui zawn a dingin ka nu kawng min hawn rawh. Tiin fiah deuh mai hian min rawn ko va. Kawngka ka va hawn chuan tuman awm bawk si lo. Chuvang chu ni ve pakhat bawk a, hetia kan ngaihtuah thar em em chhan pawh hi. Pi Ziki chuan han ti tham leh ṭiakin, Luai zinga leh ralbung ngaihdan chu a dang ta zar mai. Ekhai, chutiang chu lo ni maw? Ngah nge maw Ku Zik te a tirah khan i sawi vat loh ni? Chuti nih hrim chuan kan taite pahnih chuan eng emaw tak an tawk tih chiang e. Ngawih bopui mai mai chi ni dawn hauh lo mai ka ti. Thiana, Lalin lamah hian an chuang kai phawt teh ang. Thil awmzia an kam thawt ve phawt ila. Lal pawh hian a ngaihven hle in ka ring a ni. Luai zinga chuan han ti hlutin Ralbunga pawh chu an tho thur a. Haw teh thiana, han kal tak teh ang khai. Nia, engpawh ni se, Lalte na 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 chu engkima kan tluk luhna tur an nia. Kuzik te, nang chu lo kal lo mai rawh. Tikhan duh leh tah hian tuk thuan chu ei ve nghal la ti nia. Tiin Lal in lam pan chuan an kal chho ta vawk vawk a. Luaizinga leh Ralbungan Lal in an thlen chuan Lal leh upa te chu eng emaw sawi hian an lo thaw mam mam a. An thuken chuan a zir bawk a, Lal in luh pawh dil lem lo chuan an lut tlang a. Chutia an pasal tha te pahnih lo lut ta chu Lal leh upa te pawh chuan lo en thap in, Ekhai, kha pasal tha te chu zeng thil nge ni ta? In hmelah khan eng emaw tak inthup awm a kan hriat chu. Lahaw teh un, a rem laiah khan mawng an hung ve phawt mai ula. Ngurliana chuan lo ti sawt sawtin, Luaizinga leh Ralbunga pawh an puan ven pawt khawr hlan chung chuan pathlang lamah chuan mawng an han hung a. Pasal tha, enge nin lo kal chhan chu ni le? Tia Lalpa Ngurliana an zawh leh chuan Luaizinga chuan khuh kharh kharhin, Lalpa, kan lo kal chhan chu Hei, kan taite pahnih Bungpui kal hi rin aiin an rei phian mai a. Amah Hrangvunga sawi hmang chuan ni tam cham lo turin a insawi a ni awm a. Mahse hei, an kal atang pawhin ni sawm zet chu liam ta. Engtia an tih chi nge maw ni dawn le kan han ti deuh a ni. Tin, a nu phei chuan hmanzan khan Hrangvunga ngei hian min rawn ko va. Mahse, a hmel hmuh tur a awm chuang si lo tiin a sawi a, tia thil awmzia an sawi dap dap chuan Lal leh upa te chu an thum hak mai. Ekhai, chuti nih chuan kan pasaltha Hrangvunga leh Ralkunga chuan eng emaw tak an tawk a ni ngat mai. Engtia tih chi nge ni dawn? Upa Khuanga chuan ding meuh hian an ti a. Upa dangte pawh chuan an ngaihdan han sawi sap sapin Lalngurliana pawh a ngaihtuahna chu kal thui ve hle ni tur a ni. A ngawi vang vang mai. Umm, he thil hi kan ngaihthah ngawt tur a ni lo. Amaherawh chu pasal thana ran an ni lo va. Eng pawh tawk se ngaihtuahawm an nih chu ka ring lo. Chutih rualin hringmi ve tho kha an nih miau vangin eng emaw palh chu tawk ve thei an ni a, kan ngaihven ran chun ngai dawn a ni. An kal dawn tu khan kei pawhin ka hmu a, Zawlbuk atanga in lam pana rawn chhuk thla kha ka lo ti ding a, eng eng emaw sawiin kan boruak ten a zir teuh lo vanga rei thang lo tur pawn ka chah nghe nghe sin le. Lalngurliana chuan vaibel pak tulh tulh pah hian an ti a. Engpawh ni se Lalpa, kei chu ngaihdan pakhat ka nei a, kan pasal tha te chu eng emaw vel vang mai mai a rawn khawtlai an ni mai lawng maw? Tunah lo phulpui hlut ta ila, nakinah hian an lo lang leh luau si anga, an zahkhua sei mai mai lawng maw? Upa Khamvela chuan a lo ti ve kha va. Lal leh upa te ngaihtuahna chu buai tak zet mai. Nia, upa Khama sawi kha thil ni thei ve tho chu nia. Engpawh ni se, ni hnih khat vel an ngai chang lei la. Chutah an thawm ri vak an la hre lo fo anih chuan an chin ngaihven turin kan thawk chhuak mai niang chu. Ngurlian an an tih chuan ni e ti a lo buk chilh nghat nghatin Tuk thuan ei te hun takah chuan Lal in chun chhuahsan ta ṭak ṭak a. Tuk thuan ei lai chuan Laiawrha chuan a pa chu thil awmzia an zawtin, Ka pa, Paralbunga nen Lal in in kai thu ka lo hria. Lal leh upa te chuan ka thiante pahnih chungchang chu engtin nge an ti? Eng en thutlukna ni reng reng a? Ti an zawh chuan. A, englo nia Taia. I thiante pahnih chu ni hnih khat vel an ngaichang leh phawt mai la. Chutan la rawn lang lo fo nih chuan an chin ngaihven tura kal an rawt a nih kha. Tuna kan lo phulpui hlut zawngin nakinah hian an rawn lang leh luau chiang a. Zana kan insiam mai mai palh ange upa ten an ti a. An ngaihrawh chu tha lo ve hle tho a ni. Tia luai zing an thil awmzia an hrilh charh charh chuan Lal leh upa te thutlukna chuan lai awra chu a ti ter ta at mai. A chawbar lai chun thawhsan tharin chu chen chen an thang tawh hnu pawha ni hnih khat ngai chang lei la han tih ngawt mai chu ka ngaihdan a ni lo tawp mai. An duh leh ni hnih khat chu lo ngai chang rawh se. Kei chu vawiinah ka chhuak dawn a ni. Tiin a lungawi lo chu a insawh nghawng nghawng mai a. Khaih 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 Taia chutin an ti ngai lo. Lal leh upa te mevein thutluk nan siam tawh chu awih tur a ni. Chutia mahni chauh a lo tlat fal ngawt pawh kha thil tha pawh ni lo chuan Luai zinga chuan an ti dam thlapin Lai awr erawh chu a ngaihdan a ni lo hle mai a. Lehlam hawi hmak pah chuan insiam mawlh mawlhin, Taia, insiam rih suh. I thiante chu lal leh upa te chuan an ngaihtuah lo a ni bik lo. Mahse, ni hnih khat han ngaichang leh lawk ang u an ti mai a nia. Ngah nge ka thu hnial i tum ṭalh mai ni? Tiin a fapa chu a kam khat ta hial a. An boruakin a zir bawk a, lai awra pawh ngawi mai mai duh bik lovin chik zet chuan a pa chu an en a. Ka pa, i thian Pathang Manga fapa Hrangvunga hi i hre chiang lo a ni. Ni rei kan cham lovang tia thu thlah chuan ni re cham lovang. Mahni thu zuk leh mai mai mi ni lo. Eng emaw tak tawk lo ni se chuan an lo lan a hun tawh. An kal dawn tuk pawh khan Lalpawiin rawn kir leh vat turin a cha. Hei, tunah ni sawm zet an thang tawh chu nih hi. Tichung pawha nghah lawk la tih fo mai chu ka ngaihdan a ni lo tawp mai. Hmanzan lah chu ka mangah ka hmu a. Kan lawi bual tlang chhip a lungpui tawhlawt chungah khian ka lo ding a. A ral hla tak atang hian ka thiante pahnih chu inchei em emin ka hmu a. Nui var var chung hian min lo hui lauh lauh va. Mahse, an lam pana kal ka tum chuan ka kal thei reng reng lo. Ka ngaih a tha lo tak zet tawh a ni. Lai awrah chuan an ti charh charhin a fapa thusawi chuan pasal tha luai zinga ngaihtuahna chu a ti buai ta map mai. Taia, eng pawh ni se, i thusawi chu a dik pawh dik mahna. Mahse, lal leh upa te thutlukna chu kan zawm ve phawt a ngai. Pasal tha te berin lal leh upa te thu kan zawm lo a nih chuan thil fel ber pawh ni lova. Ni hnih khat chun nghak leh hram ila. An lo la lang ta lo fo a nih chuan an chin ngaihven turin kan thawk chhuak a niang chu. Luai zingan an tihdam leh thlup chuan mahni pa te thu han hnial ngawt chu ni theiin a hre lo va. Lungawi vak lo chung chuan lai awrah pawh a indah tha leh ta sat sat a. Awle, hemi then atan chuan khati chin kha lo ni leh phawt se la. Damte kan awm chuan naktuk zan lamah kan chhunzawm leh dawn nia.